Aw ni sa hle ni hei kan meng nul mai. Ka u chiah ni a nih hi. Aw hello hello hei vawiin July ni kua a ni a kohhranna ro lo rel angin hei Pu BBK Liankhuma thalai youth camping ah speaker turin kan sawm a tun hi Chicago airport ah va hmuak turin kan kal mek a ni hei pastor hmuakpui a nia dada te nen kan pathumin kan hmuak dawn a ni amaherawhchu hei kawng a jam em em mai a kan tang hle a ni tun hi Pathian rem a tih chuanin Chicago airport dar thum vel bawrah lo thleng tura beisei a ni e. Kan la tlan mek a ni hei darkar hnih lai hun a la awm e Chicago pui thleng der tawh e hei. Heiha jam map map khawp mai a tawlhin kan tawlh hret hret a ni a hei. Video te thlalak te hi tu hmuak kan naupang lai chuan kan ngai ang bak kan ngai hlu em em a tawh lai det hmunah chuan mitin kawl mitin neih a ni leh der tawh zawk mai se hei phone ah. Aw hei airport kan thleng ta a motor kan park a tihian level one ah tun hi a rawn thleng tawh a thlawhna atang lo la chhuak lo va kan lo nghak dawn a ni. Airport kan thleng a hei. E saw a rawn thleng a a unaupa pawh e e e tang ta maw kan tia va lo awm em ni lo hei da dawng a ni hi e hei zawk takin Pathian zar a rawn thleng e hei e. Kan call tlang lawk thei si lo a, ka lo mang ang hman alawm le. Okay, okay. E ni e. Ani chuan kan chhuak nghal mai dawn ami? Um. Thlengkuang a lo awm e hei kan chhuak tawh dawn airport atangin. Parking lam kan pan mek a hei eh darkar khat lai kan phone thei si lo a kan beidawng hman tep alawm le hei le ah wifi helai a international airport a ni nan a wifi connect mai a har ah lo connect bik si lo. Bungrua lo nghak rei ve bawk nen thian zar kan tluang e hei. Awle hei e kawng te khama gas station lama hei hnawh puar lawk dawn ni hei mi pawh ril tan tuang a rawn thlen atangin. E khei hei kum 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 sarih a ni maw kum sarih hnuah kan han inhmu khawm leh a nia lunglen thlak hle mai Pathian khawiin a zar a hei USA leilung ka rap ve leh e Pathian hming fakin awm rawh se. Pathian hi rawn hruai thleng a vawiinah kan han lawk a, kan lawk khawp mai. Kan tawngtaina te Pastor a ni, Pu Hmuaka. Kan lawm nasa Pathian pawhin rawngbawlna nung tak min neih tir ngei ang tih kan ring a ni, kan lawm. He min lo tawngtai pui mawlh mawlh rawh hei chhandamna camping kan nei dawn a ni. He he lamah hei kan naupang superintendent a nia ni hi. Ka inhnawh puar lawk ang e. Tun hi hei tlai dar sarih a ni a, ni la sa tha khawp mai, hmai te pawh tliang hlauh mai a ni. Pathian zara kan tluan chuanin dar sawm vel bawrah in kan thlen theih kan beisei a, tichuanin hei zanin chu eng vak a tih theih tawh dawn lo dar sawm kan thlen chuanin ani pawh a hah dawn a ah chawlh hahdam te pawh a mamawh dawn a thlawhna te pawh duh duhin a hmuh theih dawn loh vangin chawlh hahdam te a mamawh dawn a ni pawh ni se ei in lam hi an in ei puar cheng tawng ila kan tlan chhuak leh nghal ang e pu hmuak a tui em? A tui khawp mai hei tui nasa. I rin ang maw? E ka rin ang chiah ni ka beisei rin a tui. Hei dawrpuia pawh kan chawl hman lo ni. Khawi zu leh ka tui luanna ram tih ni bawk a hnu te lampang hian tan an la leh nghal ringawt mai a. Thlen hmat kan duh bawk sia a awm awm ka han ei mawp mawp a kan tlan chhuak leh mai dawn a ni. In lamah beiin min hmuak bawk sia aw kha kha bei kha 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 pawimawh tlat e ani pawh mil lampang a vei dawn mil lampang hi a risel a pawimawh tlat. Roti a tam hna maw hei calcium te chuanin Aizawl lamah chuan hei kan duh ber a nia tia hei. Engpawh ni se hei. A tui e. Ka han ei bawp bawp ang a, kan tlan leh nghal mai ang. Pathian zar thleng tluang tur a ka inngai a, dar sawm velah chuanin in kan thlen theih kan beisei a ni. Kan thleng tluang e hei. Pathian a tha. Tunah chuan nu ber bei kan ei tawh dawn a ni. He zing atang kan lei lo a chaw hei. Ril tram tawh khawp mai. Lawmawm e.